Thil ho lam te a kan ngaih pawh hi hnuchhuina chuan thil pawimawh tak ka lo ni thin. Kum 2002 August nili ah khan kum sawmi Holly Wells leh Jessica Chapman te chu an bo va, an ruang chhar niin tual than a ni. Pawi khawihtu an chhui chhuah dan chu thil ho lam te a chik mi tan lo chuan enkhum theih tak tur a ni. Holly Wells leh Jessica Chapman te thian dun hi Holly te inah thil leikhawm turin an awm a, an chenna chu Cambridgeshire-a Soham-ah a ni a. Tlaiah an pahnih hian thil lei turin an chhuak a, kir leh tur an awm tawh lo a ni. Zan dariat leh chanve thleng pawha an kir leh tak lovah chuan Jessica-i chhungte chuan Holly te in chu an va en a. Hetah hian an chhungte chuan an awmna chin an hre ta lo chiah a, an mang ang chuan a zawn hna an thawk ta a. An khaw pum mai chu hmeichhe naupang pahnih duhawm tak mai zawngin an phek buai ta a ni. A zawngtute zingah hian Holly leh Jessica-i te school kalna a thawk ve Ian Huntley pawh a tel ve a. Huntley hian daruk leh chanve bawr velah hmeichhe pahnih chuan a in an rawn kal pel a, biak pawh an inbe nghe nghe niin a sawi a. TV interview ah phei chuan kan inbiakna kha ka ngaihtuah let leh fo thin a, lo be rei deuhin emaw, lo chelh rei deuh emaw chu ni ila hetiang hi an chungah a thleng kher lo tur, a ti. Heti china an bo dan chu hetiang deuh hi a ni. An pahnih hian daruk leh minute 15 an chhungte hriat lovin in an chhuahsan a, daruk leh chanveah hmutu an la awm a, chuta tang chuan an chin chu hriat a ni lo zui ta a. An chhungte chuan dariat leh chanveah an pindan an han en chu an lo awm lo a, darkua leh minute 55 a zawn hna chu an thawk ta a ni. Holly leh Jessica te zawng hian Police Officer Zali bawr vel an thawk chhuak a, Sohama in tin mai chu an luh chhuak vek a. Mipui atangin Zatel chu tlawmngaia an thawh chhuah bakah US Air Force lam mi Soham bula awm hmun nei te pawh a zawnnaah hian an tel bawk a. Mahse, an awmna chin chu an la hre thei chuang lo a. Ruk bo an nih rinna te pawh a lian ta hle. An chhungte chuan an naupan lai atangin an pahnih hian an hmelhriat ngai loh chu be lo turin an zirtir thin niin an sawi a. Ruk bo an nih pawhin tihluihna hmang a nih an rin thu an sawi chhuak a. An school kalna Saint Andrews Primary School lam pawhin chutiang chuan an zirtir thin thu an lo sawi ve chiah bawk a ni. Hei vang hian thuneitute chuan hursualna kaihhnawih a inruk bona ni tur an ngai a. Cambridgeshire leh Lincolnshire-a hetiang lama pawi lo khawih tawhte chu khawmin thu an zawt fih a. UK-a naupang khuai khem ching langsar zual 260 te pawh an dawp tel bawk a ni. Naupang pahnihte hi CCTV footage atangin daruk leh minute 28-ah infiamna hmunah an awm tih te an hre chhuak ta zel a. Daruk leh chanveah kawtthlera hmutu dang pawh an la awm bawk a. Kawngpuiah hian lirtheia nawr luih luh an nih ringin chu lam zawng chuan an chhui leh ta a, Police te chuan rinhlelh te pawh an nei hman nghe nghe a ni. Hetih lai hian heng naupang hmutute thusawi atangin an awmna hmun leh hun inmil thei lo lai a awm ta thung a. Chuvangin an school-a thawk Ian Thantlia chu rinhlelh zingah rin luh a ni a, August ninga khan a indap niin pawikhawihna nena inzawm thei tur thil engmah an hmu lo va. Mahse ruahsur ni taka in a tifai te leh a insuk tlat danah an rinhlelhna chu a nep phah chuang lo a ni. Huntley hi a zawngtu zingah pawh a thawk chhuak taima ber pawl a ni a, Police te chu engtik thleng nge DNA finfiahna a la awm thei ang tih te a zawt thin a, finfiahna bo hmain zawn hmu vat an ngai tiin a sawi thin a ni. August ni 17 chawhnu dar 12 leh chanveah hmeichhe naupang pahnih ruang chu hmuh chhuah a ni ta a. Suffolk-a RAF ho hmunpui bul tuiluankawr fit nga bawr vela thukah a lo awm a. Soham atanga khawchhak lam mel sawm bawr vela hlaah a ni a. Hmeichhe bote ruang chu ni 13 hnuah hmuh chhuah a ni ta a. An lo tawih chhe hman viau tawh mai a ni. An ruang atang chuan pawikhawihtu han chhui theihna tur a awm mang lova. Pawikhawihtu hian a hnu hma thupna atan hmeichhe pahnih chu an thi hnuah hal leh a tum niin a lang a. Ruangawmna bawr velah chuan ke hniak hmuh tur a awm lova, mihring chet velna pawh a awm lo hrim hrim niin a lang bawk a ni. Ruang an hmuhna atanga finfiahna awm thei ang te enkual turin Forensic lalnu an ti mai thin. Patricia Wiltshire chu Police lamin an ruai tel a. Amah hi ecologist leh botanist niin pollen zirchian lam a thiam em em bawk a. Ruang an hmuhchhuahna chu a va tlawh ve ta a ni. An ruang atang chuan hriat tur dang a hmu thei bik lova, a en ber pawh a ni lem lo bawk. A bulah chuan hnim, nettle an tih mai chu a to a, chung hnim thenkhat chu an chawr thar leh tih a zir chian hnuah a hmu chhuak a. Heng hnim hi rah bun emaw, a tliah chauhin a chawr thar leh thin tih hria a. A chawr thar tawh te len tawh dan atangin ni 13 leh chanve bawr vel kal ta khan Ruang chu he hmunah hian dah a ni tih hre chhuak thei a. A thil hmuh chhuah atang hian hnuchhuitute chuan an thi hun tur darkar atanga an ruang paih hun tur inkar te chu an hre chhuak thei ta a ni. Hei bakah hian lei sample te chu Wiltshire hian a la tel bawk a. Chu sample leh an rinhlelh lirtheia lei kai an khaikhin atangin pawikhawihtu chu an man ta a, Ian Huntley-a kha a ni. TV interview a neih hnuah khan Huntley-a kha amah hrechiangtute chuan hmeichhe tleirawl, kum tling lo khuaikhem ching a ni tih an rawn sawi chhuak ta tliar tliar hlawm a. Naupang pahnih bozana a bialnu car i awmna a sawi leh a awmna tak a inang lo tel bawk a. Chuvangin a in bungrua leh a lirthei te, a thawmhnaw te chu hnuchhuina atan an la a. Mahse, ruangah ber finfiahna a awm thei lo va, rinhlelh ni mahse nem nghet turin a fiahna chu a tha tawk lo va, hnim leh lei hmangin thiam loh chantir theih a ni ta a ni. Huntley hi an school-a thawk a nih avangin hmeichhe pahnihte khan an hmelhriat sa a ni a, A inah hruai lutin a khuai khem hnuah a rek hlum ta mai ni turah an ngai a. A chung thurel hma leh a chung thurel hnua an thih dan a sawi a inang lo va, a chet dan chiah hi a chiang lo a ni. Mahse thah an ni ngei tih erawh chu hnial thlak rual a ni lo va, dam chhunga lung intang tura ti niin a bialnu pawh dawt a sawi avangin kum thum leh chanve chhung tang turin Kum 23 ah khan an chung thu chu rel sak a ni ta a ni. Finfiahna rawn hmu chhuaktu Patricia Wiltshire hi thing leh hnim kaihhnawihah chuan hnuchhui a thiam khawp mai. Kum 25 February ni 14, Valentine's Day-ah kum 22 a upa Joan Nelson chu a bialpa Paul Dyson-a nena an chenna hal atangin a bo a. Dyson hian him taka a rawn kir leh ngei a beisei thu te TV kal tlangin trap hnap chungin a sawi a ni. Mahse thil awm dan an chhui chianin a bialpa chu rinhlelh a ni ta a. An man hnuah inpuangin washing machine chungchangah an inhnial buai a, a rek hlum zui ta a ni awm e. A hlauthawng chuan a ruang chu fun thain ramhnuaiah a theh thang ta a. Dyson hian a bialnu ruang a hnutchhiahna lai hi a sawi chiang thei tawh lova, York bialah niin thir gate leh Christmas tree ni awm tak mai thingkung a awm tih chauh chu a hre tawh a. Pan lam tur bik pawh nei lovin ka inkhalh chhuak a, ka rilru a chiai vek tawh vangin ka awmna pawh ka hre lo a ni, tiin a sawi a ni. A ruang hai chhuah hna chu police te kutah a awm ta a, Dyson hian thu dik nge dawt a sawi pawh an hre chiang ngam lo a ni. Ni 36 chhung Joanne-i ruang chu an zawn hnuah pawh an la hmu chhuak thei ta lo va. Chuvangin Dyson-a lirthei leh a thil neih thenkhat chu zir chian turin Wiltshire-i hnenah hian an thawn leh ta a ni. Wiltshire-i hian Dyson-a lirthei Joani ruang a phurh chhuan a ke leh lei haina, a ruang phumna atana a hman atangin Poland chili a hmu chhuak thei a. Chung Poland zinga pakhat, Western Hemlock thing chu Dyson-a'n Christmas tree a tih ang chi kha a ni a. British-a thing ṭo dan a zir chian tir hnuah a ruang awmna chu York hmarchhak lam kilometre zabialah a rinsak thei ta a ni. Chulai hmun chu Western Hemlock bihna a ni a, a kaw hmu ang chuan an zawng leh ta a. March ni 24 ah York leh Hemsley inkarah Joanne ruang chu an hmu chhuak thei ta a. Dyson-a sawi ang chiah khan thir gate leh Christmas tree ni awm tak te pawh chu a lo awm nghe nghe a ni. Zawhte hmul atangin Kum 2012 July thla khan Hampshire-a South Beach-ah taksa bung chhar a ni a. A kawng, a ke leh a ngal te niin a taksa chung lam erawh chu hmuh chhuah a ni lo thung. A ruang an en dikna atangin David Guy a ni tih an hre chhuak a. A thi hma zana a hun hman dan an chhui zui atangin kum 47 a upa David Hilder-a chu rinhlelh thilah man a ni a. Mahse finfiahna a that tawk lo vangin chhuah a ni a. Hnuchhuina a zawh fel meuh chuan Hilder hi tualtha thu buai awrhtir niin damchhunga lung intang tura a chung thu rel sak a ni. Thiam lo an chantir thei chhan chu zawhte hmul vang chauh a ni a. David Guy-a taksa bung kha parda hmanga tuam niin chu puanah chuan zawhte hmul pariat bawr vel an hmu tel bawk a. Pawikhawihtu ber DNA sample lak theihna chu awm miah lo mah se, zawhte hmul atangin a DNA chu an zir chiang ta a. A sample chu California zuk thawnin David Hilder-a zawhte Tinker tia a hming an phuah sample pawh an thawn tel bawk a. An endikna atangin chung sample te chu a inmil thlap mai a ni. David Hilder chu pawikhawihtu-a puh theih a ni leh ta a, mahse roreltute chu an hmin tawk lo thung. Zawhte DNA sample hi engtiang chiah inmil thei nge tih te, ran dang nen an inṭawm thei em tih te chu zawhna a awm ta thung a. Chuvang chuan pawikhawihtu-ah an puh thlu ngawt ngam lo a ni. Mahse hetiang lai hian hnuchhuitute chuan zawhte DNA hi hnuchhuina tan a tlak thei dawn tih hriain sample an lo la khawm deuh reuh tawh a. Zawhte 72 bawr vel DNA database chu an nei ve ran tawh a. Chung nena an khaikhin chuan Tinker DNA sample leh zawhte dang pathum sample chu a inang ta a. Za zaiin chian theih ni lo mah se, Hildara chu rinhlelh awm ngawih ngawih a nih mai bakah ruang tuamnaah zawhte hmul kha Tinker hmul a nih theihna remchang a tam zawk a ni, an ti a. Hnuchhuitu lam chuan he finfiahna avang hian David Hildara in chu an dap thei pha ta a. David Guy-a thisen sample te hmu chhuakin thiam loh chantir a ni ta a ni. A thah chhan hi hriat a ni lo va, an inhauh buaina hriam hreia thawh ni tur an ngai a. Hilder hi rilru lama chiang vak lo, IQ pawh hniam em em niin a thianpa ni lovin midang daih a that nia inhriatna te a nei nghe nghe a ni. Hei hi UK bika zawhte DNA hmanga pawi khawihna an chhui chhuahna hmasa ber a ni. Zawhte hmul hmang bawk hian kum 1994 ah khan pawi khawihna chu chin fel a lo ni tawh a. Canada cheng Shirley Ann Duguay-i chu a bo hnuah luiah a ruang an hmu chhuak a. A leather jacket ah chuan thisen leh zawhte hmul te a kai a ni. Hnuchhuitute chuan pawi khawihtu ni theiawm thu an zawhfia atangin a pasal hlui Douglas Bemis-a chuan zawhte var a nei tih an hria a. Chu zawhte chu Shirley Jacket-a zawhte hmul DNA te nen chuan an endik ta a. Khawvela zawhte hmanga tualthana chhui chhuah an tum vawi khatna a ni. Zawhte DNA hi a rintlak em tih an la chiang lo hrim hrim a. Chuvangin zawhte dang 20 te pawh an sample laksak niin chumiin a tum ber chu zawhte hian DNA in nang an nei thei em tih te, an nei thei a nih chuan an hnuchhuina chuan awmzia nei thei dawn lo tih finfiah te a ni a. Mahse nen chianna atangin jacket-a zawhte hmul kai chu Douglas-a zawhte hmul ngei a ni tih an finfiah thei a. Douglas hi tualthah thu buai awrhtir niin damchhunga lung intang tura a chung thu rel sak a ni ta a ni. Lehkha den atangin Taninah tih tur a awm loh changin lehkha an deng thin a. Kum 2007 ah khan Florida-a detective te chuan tualtha thu buai chhui thei lova awmte chhui chhuahna remchangah chu chu an hmang a. Tanina lehkha den an hman turah chuan tualthana thu buai chhui chhuah lova a tuartute an thi dan leh an thi kum mai bakah an thlalak awm thei chuan an chuan tir a. A chhui chhuah kawnga pui thei an awm a nih chuan an tan hun chhung tih tlem sak hmangin lawmman an pe thei dawn a, a duh tan pawisa a hlawh thei dawn bawk a ni. Tangte hian an titi atang tein pawikhawihna chungchang eng eng emaw hriat an nei thin a, chu chu hnuchhuitu lam hian hman tangkai an tum ta a, an hmang tangkai ta reng bawk a ni. Kum 2006 January thla khan Connecticut-ah kum 20 a upa Derek Comrie chu a party huaihawt tur sawmna sem chhuakin. Lirtheia chuang lai chu kah hlum a ni a. Pawikhawihtu hi tunge nih tih hriat theih ni lova, kum tam tak chhung chu chin fel lovin he thubuai hi awm zui ta ne. Kum 2010ah khan Connecticut tanin atangin hnuchhui theihna tur thu thuneitute chuan an dawng ta a, lehkha den vang a ni. Tang zingah Tokaza kuaah Kawmria hmel an chuan tir lo hmu fun awm a. Chu pa chuan tang zingah Kawmria tha dan sawi tawhtu a hre tel bawk a. Lehkha den hnuaia phone number an tarlan chu be pawpin Kawmria thihnaah mawhphurtu chu kum 37 chhung tan belh turin an tih theih phah ta a ni. Kum 2004-a Thomas Wayne Grammer-a thana pawh hetiang bawka chhui chhuah hi a ni a. Grammer hi a chena inah kah hlum niin pawikhawihtu chu a tlanchhe zui nghal a. Mahse Florida-a Polk County tanina tang pakhat chuan lehkha dena a lem a hmu atangin tang zinga he pawikhawihna sawi chhuak mi pahnihte chu a kawh theih phah ta a. An pahnih hian tualtha thubuai awrh tir an ni. Hnuchhuitute chuan lehkha den hi mi tang singkua leh sang thum dawh pai pawhin a thawk tha zawk niin an sawi a ni. Kum 1979 khan Seattle-ah Suzanne Swartz chu a chenna inah ka nih hnuah reh hlum a ni a. Pawikhawihtu chhui chhuah loh a ni nghal bawk a. Engvanga tha nge tih tak ngial pawh an hre chhuak zo lo va. Kum 32 chhung chu chhui chhuah lovin awm a ni. Mahse lehkha den an sem chhuah Suzanne chu tawka khuin an dah a, tang pakhat chuan a lo hmuhin kha pawikhawihna kha a hre chhuak zui ta a ni. Suzanne-i tha ni lai khan naupang te a la ni a, a tak ngeiin a hmu nghe nghe a ni awm e. Tualthattu hian a sawi chhuak a nih vaih chuan thah ve ni ang tia vau chungin a nunna a zuahsak a, a sawi chhuak ta miah lo a ni. A rawn len hnuah sual lam kawng zawiin kum ruk chhung tang tura tih a ni ve leh ta a. Suzanne-i lem a hmuh rualin pawikhawihna kha a hre chhuak a, thah a vau a nihna pawh a rei tawhin a inveng zo tawh dawn bawk a, thuneitute hnenah a sawi chhuak ta a. Suzanne-i thihna thubuai chu hawn thar leh niin pawikhawihtu kum 57 upa Seattle-a mi chu finfiahna te an zir that leh hnuah tualtha thubuai a nawrh tir leh thei ta a ni. Lehkha den atang hian hnuchhuitute chuan thubuai chinfel loh chhui zui theihna tur sang tel fe an dawng a, a tam ber chu chhui zui tlak lem lo leh awmze nei vak lo te an ni a. Chumi karah chuan chhui zui tlak leh thubuai chinfel theihna tur tlem azawng an hmuh phah a, chu ringawt pawh chuan a man hle an ti. Tangte hian an hamthatna an duh vang te, an hmelmate beihna atan thuneitute hnena thu hrilh hi an hmang tangkai ta thin a. Thuneitu lam tan an thu hriat loh hmuh chhuahna remchang a lo ni ve bawk nen, a chanchhe zawk awm lova indawrna te pawh a tih thei awm e. Ralthuam enchinna atangin Nuclear ralthuam hi chu mihring suat mang thei a ni a, thu lawmawm a keng tel tam lovang kan ti mai thei. Ralthuam an enchinna atangin kum 41 chhung mi bo tawh chu hmuh chhuah a ni tlat thung. Ralthuam enchinna hi lei hnuaiah nei a ni tlangpui thin a, mahse Cold War hun lai khan America chuan pawn lamah a thawh nat dan tur hriatna atan tiin enchinna a nei thin a, A puah hnuah carbon 14 a pe chhuak ta a ni. Chu chu khawvel hmun hrang hranga darh a, a hlauh awm tawh lo a, amaherawh chu a zungzam chu hmuh tur a la awm ta reng. Kum 1950 chhova ralthuam an enchinna atanga carbon 14 zungzam chu ha-ah kum tam tak chhung a awm thei a. Chu chu mitthi thih hun te leh an kum zat zirchianna atan a tha hle a. Kum 1962 khan Canada hmar lam lui pakhatah naupang lu ruh chhar a ni a, tunge nih tih hriat a ni lo. Naupang kum sarih atanga kum kaw inkar lu ruh chu a ni ngei ang tih bak chu sawi theih a awm lo va. Kum 40 chuang chu a lu ruh hi dah thain a thubuai pawh chhui lovin awm ta a ni. Kum 41 hnuah a lu ruh chu forensic lama mithiamte chuan an zir chiang leh ta a. Nuclear zungzam lama mithiam Lawrence Livermore pawh an ruai tel bawk a ni. Kum 1955 atanga kum 1963 inkara ralthuam enchinna avangin carbon 14 chu lu ruh an chhar ha ah te chuan la awm ngeiin a ring a, chu chu a zawng ta a. A rin ang ngeiin a ruh leh a ha ah te chuan thenkhat chu a lo awm a. Chu carbon 14 upat dan a zir chian atangin naupang chu kum li mi vel ti hmu chhuak thei ta a. Kum 1962-a naupang kum li mi bawr vel bo te chu chhui kir leiin mipa naupang bo an hai chhuak a. A nute lam atanga DNA endikna atangin tunge nih tih an nem nghet thei ta bawk a ni.